Awle kar hmasa khan tuidam lamah Joint CO bial meet neiin inkhawmpui kan hmang a, khang vel avang khan ka han buai ve deuh a. Ka rawn chhiar hman ta lo a, chuvang chuan in mi hriat thiamna ka rawn dil a, rawn tih chho leh char char ka tum ang a, current te that chuan a hmasain min lo like sak leh theuh dawn nia. Ka kal tur chu ka banah vuanin min pawt let a, min fiam tawh miah loin induh leh inthlahlel em emin kan infawp leh ta, mumang ang ruai hian ka awm a ni ber mai. Mahse, chutia kan laklawh lai tak chuan torch light eng tawkin school chawkidar chuan a rawn eng ta pup mai. Rang lutukin kan tlan chhia a, min man chuan kan mual pho dawn lutuk. Ani chu gate ah a rawn tlan lut. Ka hlau thawng lutuk chhuahna tur a vang tawh si. School chu kan tlan hual a, classroom tukverh pakhat chu inhawng hlauh a, tah chuan U Hriata chu tlan lut a. A kut a rawn phar a, kan awmna lamah chuan torch light a rawn eng fu a, min kai lut hman hlauh. Mahse min hmu hman mai thei ni. He school a lut ru tawh lo tur hian veng chhung chanchin bu an chhuah fo thin reng a. Chawkidar chuan ka hmu hman cheu ania. Drugs addict bawk mawi nih tiin kan lam pan chuan a rawn phei a. Ka khur deuh zawih zawih a, kawngkhar chu rawn pawt den den a. Inkalh lo a awm leh awm lo a check a, kan luhna chu a rawn pawt che ta dat mai. Chhehchhawl nula bung sawmna Drugs addict bawk mawi nih tiin kan lam pan chuan a rawn phei. Ka khur deuh zawih zawih a, kawngkhar chu rawn pawt den den a. Inkal lo a awm leh awm lo a check a, kan luhna chu a rawn pawt che ta dat mai. Ka thinphu chu rang tawh lutuk, ka thaw tha ngam bawk si lo, a thawk loh theih bawk si loh. Mahse, U Hriata khan a lo kalh hman hlauh chu niin chawkidar chuan min kalsan a. A kal liam chiah maw tihah chuan ka phone a la rawn ri zui. U Mami phone call a nia, ka off vat, ka chhang ngam lo. Engtin nge ka insawi fiang tih leh Sopa sawn min man ang em tih ngawt chu ka ngaihtuah leh ta. A, engati nge nichin khan ka haw mai loh le? Infawh kha Pathianin a phal lo anga min hrem aniang. A rukin thupha chawiin ka tawngtai nghal char char. Mahse kan thawm chu hre tawh lo hlauh aniang, a rawn let tawh lo. U Mami chu ka call let ngam tawh bawk si lo. Hmanhmawh tawk chuan school chu kan chhuahsan a, kan in lamah chuan kal pawh kan kal rual ngam lo. U Hriata chuan min kal hmasak tir a, ka kal liam hnuah a rawn chhuk ve chiah. In ka thleng chiah chu U Mami chuan engvangin nge call i lak theih loh min lo ti nghal. Chhuan lam tur ka ngaihtuah lawk sa zawng zawng a bo vek. Ka ham haih lutuk. Christy te inah ka ti chiah chu i kal lo, ka zawt vek. Nang hi dawt min hrilh ta zeuh zeuh mai. Thil tha lo te hi ti nge ni? tiin min melh run a. Ka thianten pass lawmna min pe a ka tih chuan kan in an rawn kal mai thei lo em ni? a ti leh hmak. Thei tho e tiin ka chhang a, an theih tho chuan rawn kal tir mai tur alawm. Zanah hmeichhia chhuah lo tur, tunlai kan Aizawl khawpui hi a him lo em hi? Ngaihtuaina alawm a tih chuan ka ngawi reng a, Va mu tawh rawh, naktukah kan en tur kan en tawh dawn a nia a ti a, room ah chuan ka luhsan a. U Hriata kawr min pek chu ka hawng nghal a, ka duh zawng tak a ni. A var, over size bawk a nia, ka hak nuam tih chi tak a ni. U Hriata nen chuan rei lo te inbiain ka mutsan a, zanin kan hun tawn chu ka hlauthawng tak zet a ni. Zanah chuan ka kal tawh lo chiang ang ka ti rilru vawng vawng. A tuk khua lo var a, kan chhungkua chuan phur takin kan inthar tur nia kan ngaih lam pan chuan kan kal a, taxi kan hmang a. ITI mawng lam tak tak a ni a, Kan inawmna lai vel nian sawi kan tlan phei lai chuan kawng sirah chuan April par mawi em emin a lo vul chuk mai a. U Mami bulah chuan, U, ngati nge April hi May-ah a par chauh a? ka ti a. Ani chuan, May-ah a par chauh hlei nem, April-ah a par a, May-ah a vul thin alawm. Helaia April par hi chu a mawi bik a nia, a ti ve sup a. Kan tlan tlang pah chuan kan thlir dauh dauh va, an sawina hmun vel kan thlen chuan a neitupa chu Umami chuan a call a, a rawn chhang vat a. Ban a rawn vai loh loh a, phur tak chuan kan va pan a. Umami sawi ang ngeiin a hmun chu rem phian a, a in erawh chei that ve deuh a ngai tawh a. Mahse, an luah lai reng a nia, a la luah tlak viau tho. Umami chu a phur a ni tih a hmelah chuan a hriat ngawih ngawih a. Ka pu lah chu a lo fel phian a, Ka nu chuan, Eng in tih ral duh chhan kan neih zawng zawng a lei tur kan ni si a, ka hlauthawng teh mai a nia. LSC te hi a fel lo nge aw, nui lui deuh chuan a han ti a. Ka pu chuan fel teh reng mai. Chhiah pawh tha tak a pek vek a ni. Kan nu hi cancer a nia. Phaiah in enkawl a ngai, sum kan nei ngang si lo a. Ka nu te in hnuai a ruak tho a, tah chuan luah man pawh chawi loin rawn awm rawh u an ti hlauh a. Kan nu enkawl nan kan ro nei awm chhun hi kan ti ral ta mai a nih hi. FB a ka post atanga minute hnih vel hlekah Mami hian min rawn be nghal a, kan inrem kha ni nghal mai sia, a aia to min rawn dil te pawh an awm ta nual a. Mahse inbiakna kan neihpui hmasa te hian rawn en leh phawt se tiin ka lo chhang zel a, ka lo hnar zel a ni. Hlauthawng reng reng su tiin a sawi zawh chuan a nui var var a, pa neilawm tak a niin ka hria. Inchhungte chu kan fang kual a, a zia phian mai. Inneitupa chuan kan nu damlo buaipuiin kan awm reng a, kan fate lah a pi te inah an awm chho vek sia, keini lah kan hun tam zawk damdawi inah kan hmang bawk sia, hei a chul rup mai a nih hi a ti a, a titi siam siam a. Umami chuan a duh hle aniang. Thawk la halin nute eng nge ngaihdan sawi ve la a tih chuan a tha lawm ka lo ti ve mai a, ka nu chu en leh a, a i thu thu ni mai a tih takah chuan Lehkha te inhlan felin an ziak fel ta a, pawisa pawn ti fel nghal vek a, a ram pawh ka nu hming ngeiin kan dah fel ta a ni. U Mami chuan lehlam hawiin a mit chu nuai leh zuk thin a, a mitah chuan mittui a tling deuh pam a. Inneihtupa pawh chuan a ngaihawm dawn khawp mai. Kan nu nena kan sak tir vel a nia, a lunglen thlak dawn ruih ruih khawp mai tiin an in chu en leh vawng vawng thin. Rei tawk tak kan awm khawmuan hnu chuan kan haw ve leh ta a ni. Umami POV ah kal ve thung ang aw. Umami thusawi kan ngaithla ve thung tawh dawn a ni. Lalnui a buang mai hi chuan min ti hlim thin. Mahse, a chang chuan rilru ti hah ve thin a ni. Hun rei tak ka beih hnuah in lei tur ka hmu ve hlauh a, ka nu leh nui hrilh hlan ka nghakhlel hle a. Ka han hrilh chiah chu ka nu chu a rilru hah nghal khawp a, Lalnui ve thung chuan hausa min han ti em em khawp a, he nau hi chu a mawl lutuk hi lawmawm letling zawk thin. Ka nu leh nui hi ka khawvel an ni a, ka hmangaih a, an tan chuan ka engkim hi ka hlan a, ka engkim bak pawh hi thei lah ka hlan hreh lo. Ka pa ang tho khan ka hna dan hremi ka nih hma hian hna hrang hrang thawkin ka dil kual bawk a, inhmun commission te hi ka ti ve thin a, ka awt thin hle. Chungah chuan a chang chuan ka hlawk thin hle a, tihfuh chuan nuai khat te kan hlawh ve thei a, khang kha lo ti lo ila chu ka hna atanga ka hlawh ringawt he chuan heng in te chu ka lei thei teuh lo. Mahse tun hnuah chuan a dik chiah ka hriat loh avangin ka ti duh ta lo va. Ka pa khan a thih dawn khan min ko lut a, in tana in leh lo em pawh ka dinsak thei lo cheu hi hreawm ka ti a, ka inthiam thei lo a ni. Hei hi kan in tih tur pawh nei lova dam chhunga kan awm tur leh in awm tur hi hreawm ka ti em em thin a. Mi in hnuaia patling ka han thi mai tur te hi ka ngaihtuah hian hreawm ka ti ni. Eng emaw thuta chhuak thei reng dinhmun a din hi a hreawm a, mahse ka theih tawp ka chhuah thin ka chhungkaw tan hian in hlim hi ka duh ber a ni tiin mittui tla teuhin min hrilh kha a nia. Ka pa hi politics lamah hian a inhmang ve hle a, a inhmanpui te chu an hausain contract eng eng emaw in an vur a, mahse ka pa chuan mi dik tan hetiang hi tih chi ni lo a ti mai thin a, tun thlengin kan ret theih phah ta a ni. Mahse ka pa khan dikna tan ngam turin min zirtir thung a, chhungkaw hmangaih dan min zirtir bawk a. Ka pa khan a thil aw em em in leh lo min dinpui thei lo mahse kan tan chuan hero ropui ber a ni a, ka ngaisang tak zet a ni. Tichuan Ka pa bulah chuan ka nu leh nui chu lo ngaihtuah lo turin ka ti a, ka dam chhung chuan an nghei lo ang a, an ṭam lo ang. Chu mai bakah ka nu hming ngeiin in a la ding ve ang tiin ka pa kut dawm meuhin ka intiam a, tunah chuan ka thutiam chu a hlawhtling ve dawn ta a ni. Ngaihzawng ka nei loh hi ka thiante hian min kap fiam fo thin a, nula senior kap kar pawh maimawm rilin a zam tawh tiin min chhaih thin. Ka haw lem lo na, han infiam tak rengah chuan ngaihtuahna erawh kal thui duh khawp mai. Nula senior ka nih chhan te, ka tel lova ka chhungkaw hma hun tur te hi min hmuhpui se. An ni kalsana mi mo va nih chu ka tan chuan a rem ngang lo a ni. In kan lei ni chuan ka insum zo ngang lova, ka mittui a hnam reng mai a. Nui leh ka nun min hmuang tih hlauin lehlam hawiin ka mittui ka hru ka hru reng mai a ni. Ka mitthla ka pa rawn lang nghal uai huai a. He hun hi thleng ve se, he hun hi han tawng ve se, he hmun hi a hming ngeiin han awm se aw tiin ka inngaihtuah lungpuam a. Ni e, kan upa ten sawm thah ni ah pawh vawikhat lung ngaih a awm thin an tih kha lo dik a ni. Vawiin hian ka hlim em em a, mahse ka pa ka ngaihtuah chhuah meuh chuan ka hnim ruih mai. Kan inleina lehkha te chu zanah chuan ka mutpui hial a, mahse kan hma bak thil tam tak chu ka huphur a ni. Sum nei miah lo a bul kan han tan thar leh tur te, nui college admission tih hun tur te ka ngaihtuah hian rilru chu hah duh mep mep khawp mai. Chhungkhat nula mahni lah mawhphurhna zawng zawng la tu ka ni tawh si a, nula patling nih hi ngai fo thin. Mahse tunah chuan hahdam khat chuan ka hahdam ve thei ta. May thla tawp lam a ni a, zan khat chu ruah hmi seng seng a, kan hna chu kan bang har hle a. In lamah hian hna hawn hi ka duh vak lo avangin office ah hian ka theih tawp ka chhuah thin a. Haw tura ka inpeih meuh chuan dar sarih lo ri tep tawh a, office atang chuan ka chhuak a, in lam pan chuan hmanhmawh takin ka haw nghal. Inchhung ka lut a, ka chau lutuk chu ka bawk leh nghal mai a. Lalnui chuan peih loh hmel tawkin min lo en. Nui, ka tih rual rual chuan tui lum siam rawh a lo ti nghal. He nau hi chu a nghal ve reuh sia. Tirhte hian a tih dawn reng pawh hian min hnial hram lo chuan a ti ngai lo. Kei lah hian a thinrim bar bar hian tirh hi nuam ka ti zual a. Ka nau te hliah hliah hi nia. Mahse, a intih nau te lutuk loh nan hian ngaihsak lutuk ang hian ka lang duh lem lo va. A tih theih tur awm ang chi hi chu ka tih tir hram hram thin. A han inla chhehchhawl em em mai lehnghal a. Tuilum chu min siam sak a, phun nung nung chungin, Pawisa i ngah ngah nen, vawiinah pawh chhun thil eina tur min dah duh lo va, tih pah chuan ka inbualna tur chu siam a. Ka nu chu lo nui mai a. Nui han phun ve tawh hi chuanin kan lawm letling zawk a. Duh tawka han ang ve hlaih hlaih te hi a hmuhnawm reuh thei nia, a vuina te lah hi a ho thei sia. Aw, kei aiin i hausa daih tawh zawk alawm, kei te chu ka pawisa ka hman vek tawh kha. Chu loah mistiri tunah ka ruai mek a, an hlawh keima pek vek a ni bawk a, engtin nge i chhun thil a inman tur te ka nei anga ka tih chuan engmah ka ti tawh awm lo a lo ti ve hmak. Ka nu chuan awi engmah i tih loh chuan engtin nge kan awm anga keiman 20 ka lo pe tawh dawn che nia, i umami hi chu ngaidam rih mai rawh a lo ti ve bawk a, kei chuan a hrim hrimin Lalnui pawh bialpa nei ve uai tawh si, cheng 20 pek lo avang lek a tih tauh bur bur. Inchung tlangval kan hrilh teh ang ka ti chiah chu I mawl, u mam, tih leh ka ka rawn hup a rual a. Dawt a rawn ti ringawt. Khawi maw min thlah teh, tiin ka tal sawn a. Aw, enge inchung tlangval hriat a khian 20 ngena i tih tauh thu te hi a hre ve chak ang ka ti a, ka ti leh chu. Nu, u mami hi hau ve teh. A awm ang hian en bik zel suh, a han ti thla ve ringawt a. Ka nu chuan enge maw inchung tlangval chuan inrawlhna neih le, a lo ti ve bawk. Lalnu chuan engmah ka ning tiin a lai hle a. Bathroom lam pan pah chuan nui chu ka va en a, Awle muttui aw, ka ngai lutuk che, ka thla pui, nang pawh le, ka arsi te, ka va ti leh kher chu. A thleng seng lai chuan min rawn vawm thuai, Mawli, enge message i chhiar ruk? Ka phone i khawih tawh awm lo, a rawn ti hluk a. A zak lutuk chu biang te chu tai tek tawh. A nui ve sen sen ringawt a. Nizan lamah a phone charge laiin a phone ka khawih ruk sak a. Ka rinhlelh rukna chu rei tawh viau a. Mahse, an in upat hleih deuh avang hian a mipa zawk hian a uk sak vak ka ring lo a. Chu loah an mizia lah hi a inperhsan ropui mai sia. Chutih rual chuan tun hnaiah hian rinhlelh awm tak tak hian an awm ve fo a. Nui hi chuan a thlalak vela ngah dan atang hian a ngaizawngin a star ru hle tih hi chu ka hriatna rei tawh a. Kan computer ah te hian a thlalak hi lo awm leh tuar thin. Nia, inchung pahriata nen an lo inngaizawng ve reng chu lo niin an inbe thlum thin ngang mai lehnghal a. Ka inbual zawh hnu rei vak lo ah chuan chaw chu eiin ka intifai leh a, ka han awm hahdam vang vang a, phone te ka khawih malh malh a, YouTube leh FB vel en kualin ka phone chu ka thai ka thai a. Zan a rei deuh takah chuan mutchhuak chuan min zem chiai chiai a, chhun lamah kan inthar lamah mistiri ho rei lo te ka zuk pui ve a, tlai lam office ka hah bawk nen taksa chau ve deuh a ni. Nui leh ka nu chuan mu tawh a, kei pawh muthilh ve mai tum chuan ka han chhing diar diar a, phone call ka dawng leh. Tun ang zanah chuan rin lawk ka nei sa. Phur lo zet chuan ka chhang a, Lalram Felimaw kha thin a rawn nui hak hak a. Ka pu, tun ang zan tlaiah hian min rawn tibuai fo lo teh, ka ti vin hlar a. Ka awm mai mai kha min tibuai hmasa lo la tha tur a nia. Engtin pawn ti la, ka tang rei dawn lo va. Tin, keimah phei chu ka tang dawn chuang lo ka tih tawh kha. Aw, ka hria. Nangmah ang bawka misual sorkar miah pawh hian an lo tam em a. Misual van neihna i la chang rih mai mai a ni, ka ti leh hmak a. Nia, mifel van duaina a intan chho ve dawn tih hria ang che. Ka case zawng zawng kha tunah chuan thai bo a ni tawh tih hria ang chu, a tih chuan, Maw? Chutiang chuan engtin nge nih theih? Mak ka ti ni. Engtin nge dik lohna hi Zoramah hian a lal em em theih ni? Khati khawp a chiang khan kan man a, keimah ngei hi hmutu ka ni a, a mantu zingah leh a report tu zingah ka tel kha nia. Zokhawthar kan kal kan haw tumin rinhlelh pakhat kan nei a, kan um zui a. Kan thli thlai a, heroin chu lo keng ngei a, thahnem tak a ni. Mahse, amah en khan mi rethei ve tak a ni tih hriat a. Khatiang zat zat neihna tur pawisa nei dawn lo tih ka hre chiang a, kan theihtawpa dawpin kan bawh zui zel a, a neitu chu kan Minister zinga pakhat nau, Mizorama motor dawr lian leh sumdawna lian tak tak nei a lo nia. Kan report a rei lo te kha chu buai ve ngei a, engkim hretu ka nih avangin sawi bo tur leh awlsam te chinfel sak turin min ngen a, mahse ka tang tlat a, chutih rual chuan ka chhungkua ka ngaihtuah avangin a zawng zawngah chuan ka va inrawlh tawh lo, a chhan pawh evidence engkim kha tha em a ni. Mahse, chanchin thar an han puang a, chu pa Lalhriatkima hming chu lang ta hauh lo. A lan theih nan hma ka la leh ta a, chung vel chu hriain min um zui ta zel a. Hma kan la la a, a kal zel emaw tih laiin awlsam takin a hming chauh an thai bo satliah mai ni loin A case chawp chuan an lo thai bo vek tawh chu niin ka thinrim lutuk chu ka tawt up up a. Heti hi kan ram dinhmun a nih si chuan nakinah kan tu leh faten engtin nge min la rawn ngaih ang? Chupa chuan, Naktuk zingah i buaina chu in tan chauh ang tiin phone chu dah hmak a. Nia, min ti buai reng tawh lo. Mahse engtin nge hma lak leh dawn? Ka chhungte hi ngaihtuah lo ila chu a nih nih ni turin media lamah nen ka au chhuak phawng phawng ngei ang. Mahse, thil an ti thei si a, Zoram thalai tam tak suat duhtu chuan nunna hi a hlut teh vakin a rinawm si lo. Ka chhungte nunna in a tawrh palh ka hlau a ni. Ngaih tha lo zet chuan ka inngaihtuah ngut ngut a, naktu khua rawn var hunah ka chungah eng thil tha lo nge thleng ang? Ka chhungte chungah eng nge thleng ang? Nichin maiah mut chhuak lutuk avanga zawi ngiai ngiai kha tunah chuan ka harh chiang ta kher mai. Ka inngaihtuah let vang vang a, ngah nge maw kan Zoram dinhmun hre chiang tak chungah ka lo va inrawlh tak kher kher ni tiin ka inngaihtuah a. Mahse hetiang thil sual kan en liam zel chuan Dan ken kawhnaah hian engtin nge inchhuang takin hna ka thawh ve ngam ang? Zan laiah ka hui leh pawp pawp thin a. Pawnah te chuan ka va chhuak leh rih thin. Ka ngaihtuahna lak pen tum chuan eng eng emawni ka ti kual a, mahse ka muhil thei reng reng lo. Khumah chuan ka va mu leh tawp a, ka mu meng ta reng a. Varṭian a hnai tawh a, khua pawh a hma zawng aiin a thim zual emaw tih tur a nia. Ka hriat loh karin ka lo muhil ve ta. Ka harh chuan zing dar sarih lo ni tawh a, ka nu chuan ka room kawngkhar a rawn sawi dawt dawt a. Enge? ti hlukin ka va tho a. Nui chuan, U, Pa Zolianan a rawn phone a, vawiin ngei a chhuak turin min rawn ti ringawt a rawn ti. Maw? Enge chhan? ka ti hluk. Ka nu chuan aw khur dar dar hian, Ka hre lo, engmah ka hre lo. A rawn vin em em mai lehnghal a. A chhan ka zawh chuan, Mami khan engkim a hria. Tute pawh enge khawih hi hre rawh se, a ti ringawt a. Engei tih leh tak? tiin hlauthawng tak chuan min bia a. Ka chhanna beiseiin ka mitah tak chuan min en kalh a. Ka nu, chhuak ila ni mai, engkim ka hrilh ang cheu, ka ti a. Ka ha chang ka thial bawp bawp a. In luah man ni se, a hun takah kan pe a, ni khat lek pawhin kan tlai ngai lo. Mahni in ang chiah kum hei leh chen kan awm tawhna, heti maia min rawn ti chu ka laiin a ve hle mai a. Mahse, Hriatkima te nena inthian tha tak an ni tih ka hre leh ta zel a. Ka thaw halh a, chhuak ang, motor kan ngaihtuah ange, ka tih chuan ka nu chuan khawiah nge kan kal ang a rawn ti vat. Nui chuan thla bar tih hriat tak hian min rawn melh a, Aw, kan inah kan lut ang. In kan lo lei fel hman chiah chu ka lawm hle mai. Chutin lo se chu kan buai hle dawn a ni. Nui chuan, U, niminah a bang leh chung ka thiah tir ti ni lawm ni? a rawn ti a. Aw, thiah tir e. Mahse, a vaiin a ni hleinem. Kan awm thei mai ang. Hreawm ti su, tiin ka thla muan a. Kan rik deuh hlut takah chuan Pamuana a rawn kal a, Enge ni ta, zing kar karah in va ri nasa ve, a rawn ti. Kan lo insengsa mawlh mawlh chu min rawn hmu a, nui lah a lo tap ringawt mai bawk si. Nurini pawh a rawn chhuk vat a, Nusangi leh Nusiami te pawh rei vak lo an rawn thleng ve. Christy leh Bawihi, Pahmuaka, Pachuana Christy pa ten rawn chhuk nghal vek. Kan lo insiam sawk sawk an hmuh chuan mak an ti hle a, tawng mai nachang an hre lo aniang, ngawi rengin min en reng a. Kan in lei te chu hre tawh mah se, kumin chu kan lo mang kan ti kha ania, tun tut tut a kan chhuak tur chu mak an ti ni. Christy chuan nui chu kua a, an inhnem ve siam siam a, an vai mai a an rawn chhuk chuan ka hnuk an ti ul a, kil khatah hriata pawh ngawi rengin a lo ding ve a, Bawihi chuan, U Mam, enge awmzia? Zawi sap, mak ti aw tak chuan a han ti a. Ah, ka hre bik lo. Hei, Pu Zoliana'n zing karah ka nu rawn call a. Vawiin i ral hma ngeiin chhuak ro a rawn ti si a. Ka hrethiam bik lo ni, ka ti mai a. Kan buaina chu ka sawi vak duh lo a. Midang ho chu an phun mar mar a, hriat erawh a ngawi ngalh a. Eng emaw ngaihtuah ni awm tak hian pawn lam a thlir dauh dauh a. Buai leh midang chuan a tul ang ang chu min lo khawihpui ve bawk a. Nurin a ngaihdan chu ni ta lo. A tho thut a, a phone a phawrh a, Pu Zoliana chu call ta. A vin nasa ngang mai. Engvangin nge chhuah tir? In luah man an pe lo che em ni? A teuh lo. I in luah te hian i in hi kan ta ang vekin kan en a, keini pawh chhungkua ang chiin kan in en. Hetiang a i ti tawp hi chu kan lawm lo a ni. Nangmah pawh rawn kal teh, a ti khar khar a. Pu Zoliana chuan, Chhuak se nei mai, patling in thutlukna ka siam tawh chu ka sawhsawn dawn lo, a ti bo mai si. Nurini chuan, Pa, insiam rawh, keini pawh kan vain chhuah vek tur, a ti a, chhuah tum nghal mai. Pu Zoliana chuan chhuah kher a ngai lo, nui deuh chung chuan a ti a. I hmelchhia in i rilru pawh chhe hle mai. Hmelchhiat pawn rilru tal tih that tur asin, a ti leh a. Ka nu chuan phone chu lak sak a, a sawi thui lutuk dawn a hriat avangin a tawk, a ho lutuk. Keimahni vanga nangni lo tawrh ve zel a ngai lo. Khawiah pawh awm ila, kan inchhung khatna bo dawn chuang lo va. Nui leh Lalrami pawh i fa ten nia. An chhiat that ah an rawn hre reng dawn che a. Ka tan pawn unau nu i nia. Ka nu chuan chu thu sawi lai chuan a mittui a parol kiang a, midang pawh an mittui a tla a. Kan chhuak tur chu kan hreh tlang a ni. Christy pa chuan, Bawihi, kan dawra frozen food ho kha a tui tui rawn la ro. Lalram, nang pawh office lo mai la, in pu te bial a, keini pawh dawr kan khar ang a. Pu Hmuaka chu i kal ngei ngei a ngai anga tiraw? a tih chuan, A ngai anga, mahse ka rawn haw leh vat thei ang. Bawihi, Hriata, nangni pawh vawiin chu chawl mai rawh u, tiin ruahmanna siam zung zung a. Christy leh Nui khan kan inah eirawng lo bawl sela, kan vain chaw kan ei anga, motor in pe tawim, a ti nghal a. Ka nu chuan biak kan han tum a, hei an la la thei lo nih hi, a lo ti vat a. Pa Hmuaka chuan, Ngawi rawh, Vula hi kan kawl ange, kan company motor pawisa ngai loin a hman thei ang. A ngai nih pawhin ka tum vek ang, a ti a. Kan thenawmte kan tana an inpekna ka hmuh chuan ka insum thei ngang lo. Zing hmai pawh ka la phih lo, bathroom ah kan lut lawk ange tiin ka chhuak a. Ka kut chuan ka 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 hnawh a, ka tap riang tih ka hlau a ni. Ka insum lutuk chu ka tawt up up a, ka mittui chu a dir hian a dir zawih zawih a ni mai. Han ṭah chhuah vak mai chu ka chak ber a ni. Dikna ka duh avanga kan chhungkaw chunga thil thleng chu ka ngaihtuah let a, dikna ṭan man hi lo van to em aw ka ti vawng vawng. Nui leh ka nu ka ngaihtuah a, ka rilru na a ni. Ka pa khan min rawn en se min dem ang em? Ka thutlukna kha dik lo a ti ngem? Ka pa kha awm ve se ka ti ngawih ngawih a, rei tawk tak bathroom a ka awm hnu chuan hmai te phiin mitpui luk chuan ka chhuak a. Inthup tak chuan ka va che leh nghal sawk sawk a, Hriata pawhin bungraw rit deuh ho chu lo thiar zel a. Kan inpek hnem tawh viau mai, mahse chhungkaw pangngai ve tak kan ni tawh a, bungrua pawh miin an nei ang pui pui nei ve lo mai la, keimahni tawkah kan nei thahnem ve viau mai sia, a hau tak ve dawn khawp mai. Motor chu rei vak lo a rawn thleng a, vawi hnih vela kal a ngai dawn a. A vawi khatna chu kan han hlang nghal sawk sawk a, Hriata nen chuan motor ah chuangin ITI lam pan chuan kan chhuk a, kan mistiri ho kal hma turin ka ngen a, an lo awm dawn a, an nin min lo pui dawn a ni. Kawngah chuan kan titi mawlh mawlh a, Hriata chuan Umam, enge chhan? Hna vang kha mi? a ti zawi sap a, Hriata chu ka melh ha a, Thil hriat i nei em ni? ka ti a, Nei chiah lova, mahse thawi deuh chuan ka hria, heroin man chungchang kha. Khang thil vel kha ni em? A rawn tih leh chuan engtin nge i hriat a? Ka lo ti vat a. Nuin a sawi a, mahse eng vak chu min hrilh lo. Keimahin ka chhui ve a. Pu Zoliana hi kan veng ho hian hetiang lama a inrawlh hian rinrukna a lo rei tawh sin. Tlang hriatah an sawi chhuak lo mai mai alawm. An titi chuan an sawi sep sep reng asin, a lo ti ve vat a. A ni maw? Ka lo hre miah lova. Mahse, tuna min um zuitu hi chu Pu Zoliana aia lian daih a ni. Nang pawhin bawh zui lo la, i zirlai tha takin zir la. Keimahni lam, hetiang lam hi chu um zui ve hlek suang che. A den em mai, ka ti a. Pawn lam chu ka hawi a, zingkar boruak thiam tak te, zing ni chhuakin Aizawl khawpui a rawn chawm lo nghelh mai te chu zing dang ni sela zawng a mawi ngawt ang le. Mahse, Tukin zing chu kan boruak a rit em a, khuarel mawina pawhin min hnem zo lova. Kan tlan pilh mek ITI April vul mawi em em te pawh chuan nun an tihlim zo ta tlat lo. A hmun kan zuk thleng a, Hriata chuan, U Mam, a hmun chu nawm em hi? Tuna kan awmna ai chuan a nuam daih zawk dawn. Kha, tunah pawh khatiang khan chhuak turin an rawn ti thut chu nia, kan chungah pawh a thleng lo ang tih sawi theih loh. Nangni chu in thu berna, nangmahni in ngei in nei tawh a, chuvang chuan a eng lam zawngin thil thlir a tha nia, tiin min fuih ve siam siam a. Ka rin ai daihin Hriata pawh lo puitling ve tawh a, hun hi chu a lo kal chak tak zet a ni. Kan mistiri chuan, Ekhai, rin aiin in rawn thleng har leh zawk a, min rawn hrilh rual rual khan kan in phone kual a, kan lo inpeih nghal at a nia, tiin hmel hlim sang chuan min lo lawm a, phur hmel tak chuan bungrua chu min hlanpui mawlh mawlh a. Mizo hi chu ti zawngin ka rilru dik lo khan kan that lohna ka han ngaihtuah chiam a, heng mi tha tak tak min tanpuitute hi ka Mizo puite tho an ni. Mi tha tam tak kan la awm ngei a, a tha lo te hi an langsar mai chauh a ni. Rei vak lo ah kan inhlang zo a, Hriata chuan, U Mam, nang chu ti hian lo awm la, rem fel dan tur te hria ang, kawng kan hre tawh bawk a, kan pahnihin kan han chho mai ang, a ti a. Nia, kan lo inrempui ange, tiin ka zui ve ta lo va. A chung chhe lai an khawih chu an la zo lo nasa ang reng phian a, Mistiri chuan vawiinah a chung kan thlak tur bik hi kan thlak nghal vek ang a, Zana thawh pawh ngai se kan thawk mai ang. A bang hi chu kan zo hman dawn lo chiang a, a rem dan danin kan ping rih mai dawn nia, a ti a. Kei chuan, Umm, ka lawm lutuk a nia, tiin inchhungah ka luhpui a. A rem dan ang ang chuan bungrua chu kan hnawh a, mistiri leh a thawhpui pahnih chuan a ri tho chuan rawn keng chho zel a. Lo awm mai mai rawh tiin ka chet ve pawn phal lo. Mi hi an lo tha ni. Mizo te hi kan lo la fel a ni tiin ka phun sep a. Kan inrem fel deuh chiah a, thingpui te lam sakin an in a. Kan chawl deuh chiah maw tihah chuan motor chu rawn thleng leh a. Ka pa te ho leh ka nu te ho an vai mai chuan rawn chhukin Bawi leh Hriata motor hmaah chuan an chuang a. Hlim hmel takin motor hnunga invuan ṭung chuan ka nu te ho chu an rawn titi melh melh a, an rawn thleng a, an uang nghal bawrh bawrh a. Fiamthu te thawhin hlim hmel takin an titi buah buah a, ka nu pawh chuan zingkara a lungngaihna kha a theihnghilh ta ni maiin ka hria, a nui ve ar ar a. Kan inhmun leh kan invel lah chu min fak sakin chutiang in kan han nei thei te chu min lawmpui leh ling a, kan hlim ta phian a. Kan mistiri te lah kan thian kawm than sa ang maiin kan zinga awm an thiam a, kan innelin kan infiam nghal bawrh bawrh a, zing lamah chuan kan bungrua zawng zawng chu kan thiar thla vek hman a, thawven khat chuan kan thaw veng huai mai. Nusiamtei chuan tumah haw lovin kan ina chaw ei turin inzui chhoh vek tur duh leh chawikham lamah pawh kan hnatlang zawm anga ni mai, a ti a. Kan mistiri te chuan, Ah, keini chu kan rawn chho ve lo zawk ange. Hei, inchung chih lai te kan nei si a, tunah hei 11 a ri tep tawh bawk si. Vawiinah kan zo hman lo palh ang, an tih pawh chuan ka nu chuan, Ah, in zawh hman loh pawhin a hul lai lai kan chunga kan mu mai aniang chu, lo chho ve ro. He lama inhnawh puar ai ngawt chuan khi lamah kan hmeh tui zawk ang, a ti a, kan bungrua te kan rem fel hnu chuan kan vai chuan kan chho ta hlawm a. Kei leh Bawihi chu motor hmaah chuan kan chuang a, motor tukverhah chuan ka ban dah chhuak zarin pawn lam ka hawi dauh dauh a, ka ngaihtuahna chu kal thui hle. Tunah kan in lu atangin min chhuah tir a, nakinah engtin nge la rawn chet leh ang? Ka tlawm mai dawn em ni? Tin ka ngaihtuah neuh neuh a, mahse, mi dik lo te avanga tlawm tur ka ni lo tin ka ngaihtuah a, ka rilruin ka tawngtai mawlh mawlh a. In kan thleng a, Nui leh Christy chun lo che ve sat sat a, eirawng pawn lo bawl paih vek tawh a, phur hmel tak chuan tukṭhuan chu kan ei ho ta a ni. Kan hma lam hunah engin nge min la hmuak zel dawn le? Nula mahni la chhungkaw pa ber chan han chan chuan Ngaihtuahna bing mup mai. Mahse ka nu leh ka nau lakah rilru hah hmel ka pu tur a ni lo tiin rilru ka siam sauh sauh va. Awle, ka ti zung kha. Lo ni leh sela, ngaithlatute zawng zawng chungah ka lawm e. Min lo like a, min lo comment sak leh theuh turin ka sawm chu a. Chuan, inpeih chuan min lo share sak leh theuh ang a, ka lawm viau ang.